Tunchum video at chuan American horror film Munom le pekzet The Visit ti hi thlera ngai thak ho na lo nei le don ang umyang Philadelphia cheng unaw pani Becca kumsom panga upali anaw Tyler kumsom pathuma upate chu annu Loretta le abial pate chol manga anjin chwa don wangin anpi le pute kianga ninga chung cham tura jin chhuak turin anlo in buat sai meka Loretta le high school kalna anzir tir tu te chu in ngai zong thinin anu le pate phal lo le rem ti lo chung anei lui wangin asheng tu nu le pate nen hian kum som panga chung zet in be pop to lovin anin mu to lo shim shima chu wangin tun chum hi afate po in anpi le pu te an hu masak ber na tur ani awangin anni po an phur le a an hun man dan te chu nakina clear let le atan ti in an chua ma hawa tang chuan camcorder mangin an record deuh thlap bokani rail station a chuan an pi le pu te chuan lo lamin anin mu chu nuam an ti in an hlim tlang nge mai kara chuangin in lam panin an kal zela beka chuan an thil mu le thil shiat engkim mai chu lo record zelin in chu an thlengta an pi po chu aphurin atu te chu adwat vengang mai an unaw chuan anu room thin in chung lama chuan in ngatin engkim mai chu alapa ngai veka an ti tlanga thilan ei hawa an nui tlanga danglam na engma ommi aloni Tyler le Becca te chuan an pi le pu te in le ache vel te chu fangkwalin an la kal ngai reng lo na hmuna kalti taka an tan chuan engkim mai chu thil thar vek ni in nuam an ti tak zet bokani zan aloni chuan pu ber chu ruma ron kalin dan te sep enge mote chu ron shilin in hnuai basement lama chuan thil chom kai lo tak tak atama wanga kal ngai hau lo tura shilin zandar kwale chan be hnulama po an room chu chwa san ngai hau lo turin acha bok muchan lo na mu ti taka Tyler le Becca te chu an mu hil mai thei tareng reng lo maya ti chuan an puin an room chwa san lo tura ashil hun aliam nu po chuan poisa te chiam lovin Becca ril ram chu room atanga chhuakin in hnuai lama chukin chauka kalin cake e atumani mase chuti lai tak chuan maktak main api mutkor hachunga maksak taka alote kwal vel lai le engma shelo ang maya alo luak ze zui lai chu mu in laulu tukin room lam panin atlan chengal atuk zinga chuan Becca chuan apu chu thil om zia zotin ama zan lama chutianga api om chan chu chi takin azot vela anbi chuan pumna ben von anei thule adam that lo thu shilin avoi ni nan zandar kwale chan be hnulama chuan an room chu chwa san to ngai lo turin alo tile chuna chuan an unaw chuan in fiam le in camera a record chung zelin in hnuai lama te chuan in fiam donin an in biruk siak vela Tyler chu biro zoka changin a u Becca chuan camera nen azong kwal vel ani chuti lai tak chuan a in rin lo lain a mazon lam tang chuan an pi ngei mai chu ramsa ang maya bokwak runin chaktakin aron tlan pheita zuai mai le Becca hlaulu tuk chu atlan chelet pheingal api chuan maratum nge ti sha tak main atlan chak ve zel boxi atopa chuan api in aman man ma chuan awak chuak thei hlawa api po chu nuiwar war chunga ron wak chuak ve in kafia mai che ni kha ti in akal son le ngal reivak lo nuwa Dr. Sam churon langin naupang pahni te bula chuan anpi le pu te mua biak adu thuasaya naupang te chuan ina an om lo thu le wak tura an lo chwa man che thu an lo shil Dr. Sam chuan Maple Shade Hospital anpi le pu te volunteer anga na an thona hmuna changa ronkal ani thule damdo in lama an ron in lan tak ngai lo wanga an chanchin ngai ventura ronkal ani thu suin akal vele mai buk chutia anpi le pu te chuak an la holo lai vel vek chuan Tyler chuan enge chek ina chuan omreng ti in enfia turin aluta chuta bangkil lama chuan thil enge moni mu in
en chiang tura avakal na inak chuan puitling diaper man nu hlir lo in chek khom lu kani ti asheta an pi le pu te wak an ron ho nu chuan pu ber chuan atu te chu kara phur chhuakin ko thler te chu afan kwal puya anu school lu na china te chuan shwain naupang te po in nuam an ti viau chuti lai chuan pu ber chuan zui ru tu anom thu le an let ngal angai thu shilin chu pa zui ru tu nia a chal pa chu wa pan nain kut awa thlak ta bian mai le Tyler le Becca te chuan lo chelin an kalpui thei sham pu ber po chu a che dan awang chuan in thiam lo le dewin atu te hne na chuan ngai dam te adi le vel zandar som le minute somli pasari ani chuan an kong kapon lama thom makle rap thlak takshia in an pani chuan finfia ve ngei tumin Tyler chuan a u Becca chu kongka hong turati in chuta le pi ber chu an ma ni nung chhon zonga ruak de ku ngalo omin kongka te chu ui ang maya hiatin alo pharta chiam maya lau lutuk na wangin vapo ngam talo chuan kong khar chu an khar le ngal atuk zinga an har chuan an pi le pu te chu po na lo omin an tuk thuan tur ero alo pe sandiam to a pi ber chuan an laptop chu tel sa alo ti per palawanga ngai dam lo dilin an u naw chuan an nu chu an video call zuya ma se an nu ero chuan webcam achia ta kawang chuan a mulet ve theilo thung an nu bula chuan an pi le pu te mi zemak tak chungchang le an anom vak to lo dan te chu an suya an nu chuan in pi le pu te chu an upa ve to a achang chuan kum upa te ho hi an chemak sak thein sha thiam sham an ngai thina lom ti in alap zongin alo soi sak dai chohnulama chuan Becca chuan api chu bia in interview nei puya soma zo na azo tan tak ma in warm up nan ti in an shin an fanu nge kum som panga chung zet bepop mi alawa an thei chan chu sha du in kum som panga malama thil thleng chu azota chu vele an pi chu mak sak tak ron khosa chanin omjenei haulovin a in thing ta chiam mai zandar som le minute som paruk alo ni le chuan an kong kapon lama buk chuan thom mak sak le rap tak an shele ta pi ber chu engtin nge alo le chia to ti sha tumin an room kong ka chuan hong le ta a chuta le pi ber chu thur bum chungin alo tlan koiwak mai bok wak thutin thok le khata an room lampan chuan chak takin aron wak pheita aron thlen phei ma chuan kongka chu kharin an kal zui mak ani lina po chuan thil mak tak mule in pi ber chu tui chhun chwa bula ngoi renga lo dingin tui chhun chwa lam chu alo mel le ngur to an kalyam nu chuan tui chhun chwa chuan enge reng ti fia tumin an vakal ve ngala ma se eng ma an huder silo chumini vek chuan an chen oma cheng Stacy ti mingpu churon lang le in ani chuan an pi le pu te tho chinna damdo in rehab lama chin ani thule an enkol na awanga lom thu seina na cake ron pek tum ani tho soibok ma se an pi le pu te omlo lai vek chu alo ni le cha boxi tlailama chuan Becca chu living room a omin api nui war thom chu a shele ta lau ena po en lem lovin eng TV show tak enang mo kanu en chinang tho khani mai theini ti chunga awapan nainak chuan api chuan khoilama TV ozong ma lo en reng lo chera chu in banglam chu alo en ngur rengot awapan nai zel chuan omjenei lo tak main ashol ba lai te chuan a mai te chu khu in a shom ta chiam mai ni apu zonga chek in lama awakal la chuan apu chuan rifle in akachhung alo chuk tua wung ti awal muzui chutianga thilmak le rap thak thawa man thei tak an ton tak mol awang chuan enge thleng chia chin ti chianan living room lama camera set up chu cha asia in an set tangeya zan chu lo ni la in an muthil lai chuan pi ber chu aron chuak le nol maya basement kong khar te chu voitam tak hongin akhar bur mai te kwal velin camera te chu aron then khum thu
Kamera chulain chaukalama akalpuya sa chan na chem chulain atu te ruma chuan lu tumin kongkhar ta chu hon tumin abe zui bok chuti mek lain beka le Tyler te mu hil po churon harin an thom sha ta tang chuan an pi chuan ron lu chil atum tian shethiama launa wanga che changam lovin anom tareng mai atuk zinga chuan camera chulain footage chu an ena an pi in tha tuma abe dan chu mu in an ril ru te po an ve hle beka chuan anaw hnena chuan kanu zin po vo in hi alo ho hun turania chu wangin vo in atan chuan kan pi le pu te hi nai lovin om char char mayang ati taroya an rel dun ang ngei chuan an ma ni nai lo the ang ber omin anin fiam dun char chara chumi hnu chuan beka chuan laptop camera a telmom be chu hiat la thein an pi le pu te wak tura an chhuat hnu chuan an nu chu video call mangin an be popleta an nu po chuan an mail chu lo mu thei to in an u naw chuan an pi le pu te khosak dan arap om le tri bai om tak chung chang chu shilin ron shwai wa turin an ti a chuta Tyler chuan laptop chu kengin pon lama an pi le pu te lo ho chia an ding dun mek lai chu an nu en tira chu vele anu mail chu dang kok kokin video ron lang te chu anu le pa ti o zong an ni lo thu aron soi tamai a om zia chu an u naw hian mail share lo tar nu pa te bula an lo kho sa dun ve char char ti na ani an nu chuan police lambe pop ngalin an ni po mun him lampan ngal turin ashila ma se chu ti lai tak chuan an pi le pu te chu an ron thleng zui ve tamai si tuk vera tang chuan cake ron pek tum tu an chen oma cheng in ti Stacy le an pi le pu te pon lama anin nial lai chu mula in anin nial chan tak ero a hlat tham ema wangin an she thei lo thunga an che zia arap om dun si an vil ne dun bok nen chuak ngam talovin zan thleng chuan an om zui ta zela zana chuan an pi le pu te chuan board game khelpuya som dunin naw pangte chuan engemo record kan du ti in an kal sang ri a ma se tuk vera tang chuan pon lama thingkunga Stacy lo in khai zwa lai chu an wa muthung si pu ber chuan ron kowin team kanin siam fel to a upa pahni kan chang du nanga anaw pang pahni in chang dun don nia aron ti a ti chuan an pi le pu lem lem te chuan ti loina in board game chu khel pui an tumta chu vele beka chu thole in engemo thil man mo thak deuh record tur ka nei ti in akal sang le daya Tyler chu a oma nuam thei ta lo pu ber chu thau zui ve da in pi ber la chuan maksak tak om jenei hot lo chuan cake te chu a e zui buan buan mai pu ber chu ron ki le in anu pui loading khong reng chu aron buai pui bok beka chu camera nen apu lem lemin kalngai hau lo tura ashil na mun basement lama chuan lo kalin api le pu dik tak te chu he hmuna an omrin na lian tak anei bok an pi le pu dik tak te chu an kau tuar tuara ma se chang tu reng anei silo room kil lama chuan bol lo che khom mu in awa pan nai chuan maple shade in ziak thuam no te chu mu in maple shade dam do in chu rilu lama kim lo na le har sat na nei ho en kol na mun psychiatric hospital ani ti she chuak zuin an pi le pu dik tak te thalak po munwal mai shat bel le mu bel tur zongin an lipse kwala chuta an pi le pu dik tak te ruang rim cheto tak chu a muta lol mai le tunglam hoya an le le nak la chuan an pu lem lem chu alo ding kur to pu ber chu in puangin ama li an pi emo an ti me chha chu mental hospital an pi le pu dik tak te volunteer anga na an tho chin na a om ve chin an ni thu te an tu ten an ron tlo don ti an soi chuan an ai lo o a naw pang ho ne na hun man tlan chu nuam don riawa shiat na an ne wanga an nu pa a thata an ai lo o ta an ni thu te anu pui chuan apuala naw pang en kol tur adu ve chin thu te
kum som thum pangaliam ta a tui chun chua anau te piang hlim thi tura a pai lu to awanga tui chun chua po kha en reng chin ani thu te anu pui chuan nat na ben von chi khat sundowning anti mai a ve thu le khuwa en lawa a thim chuan a buai zia chin thu te chu awanga zan lam light off to nu a buai zual zia ani thu te chu a shil tamai hei wang chia hi alo ni mi local hun om tur nia an shat anga chuan a local bodun zia engkim shat chu ani nu chuan pu ber chuan beka chu api lem lem nen room pakhata kal nanin Tyler chu aman bitum ve thungin a mai te chu an piai kwal sak vela diaper man nu te chuan anor nok nok mai pi ber la in beka chu lo koi zai zain dar thalang te chu atau ke tir choi choya beka chuan dar thalang ke chu rang takaban ngalin pi berin aron bo be ngal chatawang chuan dar thalang ke mang chuan avitlum tamai ni chhuakin chaukalam om anpu lemlem chu va beile in Tyler chuan a thei anga lo soi sajui ve in fridge kong khar te chu a he tir pop popa ani puathi veta chu vele pon lama police thom chu sha in pona tlan chuak ngalin annu po ron tel ve in an him thei hlo wang chuan lomin mituinen annu fathum chuan anin ko atlang ta hle hle a ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule